Krista unau duh tak te u, Pathian ni vawi 26na kan lo thleng leh ta. Vawiin kan Pathian thu a bik takin chanchin tha chuanin Lal Isuan tehkhin thu fapa pahnih hmangin a thu zawmtute a bik takin ama hnena in lam let a, a hnena sual ngaihdamna diltu apiangte chu atan chuanin ngaihdamna pe a vanram kawngkhar a hawn sak a, Lalramah a lawm lut dawn a ni tih min zirtir a. Tah chuan a bik takin ringtu nun, a tak leh a der nun chungchang min zirtir bawk a ni. Tah chuanin tehkhin thu fapa pahnih hmangin a fapa upa zawk huana hnathawk tura kal ka kal ange tia kal leh si lo leh a pakhat zawk ka kal lo ang tia hnuai inlam let a kal leh si chumi hmang chuanin tehkhin thu min hrilh a, chu tehkhin thu hmang chuan a fapa Naupang zawkina a tira hnial amaherawh chu a hnua a pa thu zawm a huan a va thawk zawk a chu. Chumi chu kan entawn tur a ni. Kan inlam let a, a hnen kan pan chuanin nun thar kan nei ang a, a chanchin tha dawngtu nia chhandamna kan chang ang a, ani chuanin min ngaidam leh dawn a ni tih hi vawiin chanchin tha ah chuanin min hrilh a. A bik takin he tehkhin thu hi Chawlhni hmasa kan ngaihthlak tawh ang khanin amah ngaithlatute, a bik takin amah dodaltu Farisaite, puithiamte leh upate hnenah hei hi a sawi chhan a. Tah chuanin anni Mosia dan zawmtutena dik nia inhria, tha tawk nia inhria, inlam let ngai lo, sual sim ngai lo nia inngai tlat chung mite tan chuanin Pathian Lalrama luh a har tur zia An inlam let si lo chuanin an luh theih dawn loh zia Pathian a lawm lo a ni tih a rawn hriat tir a. Chutih laiin misual bera kan ngaihte chhia khawntute leh nawhchi zuarte pawh an niang, chute chu an inlam let chu Pathian ramah an luh khalh zawk dawn a ni tih chanchin tha hian chiang takin min hrilh a, chu chu a tawpah tih tak meuhin ka hrilh a cheu, chhia khawntute leh nawhchi zuarte chuan Pathian ramah an luh khalh dawn cheu a ni hi tiin Lal Isuanin a sawi nghe nghe a ni. Chuvangin keini ringtute pawina vawiin nge kan inlet tur pawimawh em em mai a chu inlam letna nun kan nei a ngai a, tin kan sual kan inhriat chhuah a, Lal Isua hnen kan pan a, kan tlinlohna leh kan chak lohna te kan inhriat chhuah a, kan nun kan thlak danglam a, chanchin thaina min zirtir kawng min kawng hmuang a, kan nun hi kan tih ngil a, Lal Isua Krista hnung zui turin hnung zui turin vawiin ni ah hianin i a bik takin i Lal Isuan he tehkhin thu hmang hianin min sawm thar leh a ni. Tawngka chauha a pa thu zawmtu he tehkhin thu a fapa pahnihna hianin sim duhna thinlung a nei lo a, hemi he mi hianin Juda hruaitute, sakhaw hruaitute leh mi tam tak tawngka chauha Pathian thu zawmtute a entir a ni. Hei mite hian tha tawk leh fel tawk a inngai tlat a, Krista chanchin tha mila nun siam that leh sim sim tumna thinlung an nei lo. An ka chauhin Pathian rawng an pawl a, an thinlung erawh chuan Pathian an hlat hle sia, a tak taka a thu nunpui an peih lo a ni. Chu chu keini Kristian te, Krista ringtu inti te pawh mi tam tak keimahni zingah pawh kan awm ang. A thu ngaihthlak chu kan peih, ringtu nih chu A, a, ringtu chu a hmingin kan ni ve, baptisma kan chunga kohhran member kan nia, hruaitute pawh kan nia, rawngbawlna te pawh thahnem ngai takin kan ti ni thei. Amaherawh chu a tak taka Lal Isua Krista a thu nunpuitu, a thu zawmtu kan ni em? tiin en let turin min duh a ni. Tawngka mai chuanin a awlsam em em, Pathian thu zawm te pawh, thusawi te pawh awl. Amaherawh chu tawng, i tawngka mai bakah khan a taka Lal Isua Krista nunpui turin chanchin tha nunpui turin vawinia hianin min sawm a ni. He lea chanchin tha a hrilh a, a thusawi hmasak ber pawh Galili ramah khan Simula vanram chu a hnai ta a ti a ni. Lal Isua Krista chanchin tha dawng tur leh a Lalrama lut tur chuan a hmasa ber chuan simna thinlung nei a ngai a ni. Chu simna thinlung nei tur chuan Lal Isua'n min sawm a. Simna tih awmzia, hemi awmzia hi Greek tawng phei chuan metanoia tih a ni a, chu chu inlamletna eng nge ni, U-turn kan tih ang chu nun dan thlak thleng tawp dah a ni. Chutiang kan nun dan kan thlak thleng emaw, kan ngaihtuahna emaw, kan mentality kan thlak loh chuanin kan nun kan ti danglam thei. Lal Isua Kristana chanchin tha a rawn thlen a hi kan dawng tak tak thei dawn lo a, thinlung takin kan nunpui thei dawn lo a ni. Chuvang chuan Lal Isua Kristan vawinia hianin i a hnenah inlam let a, kan sual sim ngaite i a hnenah hlan a. I sual sima a ngaihdamna chang turin leh a lalrama lut turin vawiinniah hianin min sawp thar leh a ni. Vawiin thuchiar pakhatna pawh zawlnei Ezekiela chuan inti hian min hrilh a, Mi dik chuan an dikna te an hawisan a, khawlohna te an tih chuan tah chuan an thiang a, khawlohna an tihah chuan an thiang. Chu lo pawh misualin an sualna an lo tih tawh te chu an hawisana dan chu an zawm a, thil dik an tih chuan an nunna an chhan him ang tiin a sawi leh. Chuvang chuan mi dik te pawhin an dikna an hawisana khawlohna an tih chuan thil sual an tih chuanin a sualah chuan an thi dawn a ni. Chutih laiin misualten an sualna bansana dan thu chu an zawm a, Krista chanchin tha chu an rin a, nun thar an lo neih chuanin chhandam an ni dawn, chhanhim an ni dawn tih min hrilh. Chuvang chuan nun inthlak danglam, inlam let sual sim pawimawh zia Zawlnei Ezekiela pawhin chiang takin thuchhiat pakhatna ah min hrilh a. Pathian chu zahngaihna leh hmangaihna a khat a ni a, mihringte sualna a hre reng ngai lo. Chuvang inlam let a, a hnen pantu apiang hnenah chuan a ngaihdamna leh a khawngaihna chu a awm a ni, a tharin kan chang thei reng a ni. Zahngaihna a khat Pathian a ni tih hre rengin a hnen lam hawi turin vawiini hian min sawm a ni. Thuchhiah pahnihna tirhkoh Paula pawhin mitinin inngaihtlawm takin mahni aiin midang tha zawkah ruat theuh rawh se. A ruat theuh rawh u tiin Philippi khua mite hnen lehkhathawnah chuan min hrilh a. Ringtute mahni tha tawk intihna te, chapona sual te leh midangte aia tha, midangte aia fel, midangte aia thawk nasa, midangte aia rinna chak zawk, tha zawka inngaihna hi mihringten kan nei theuh a ni. Kan zavaiin chu chu kan chapona sual a ni. Chumi atang chuanin chu chapona tla atang chuanin chhuk thla kan ni dik lohna te, kan tlin lohna te inhmu chhuak turin vawiinniah hianin kan zavaiin Lal Isua Krista hnenah chuanin dilin i ngaihtuah chhuak leh ang u. Krista pawh tlawm takin mihringah lo changin bawiah a rawn insiam a, thi khawp hial a Pa thu zawmin Kalvaria kan tan a nun a rawn hlan. Krista tlawmna nun, Krista ingaihtlawmna kha kan entawn tur a ni. Kan chapo tlat chuanin kan sualna te kan hre thei lo. Mi chapo in a sualna a hmu chhuak thei lo. Chuvang kan inngaihtlawm ngai a, kan inngaihtlawm phawt loh chuanin kan sualna leh kan tlin lohna hi Pathian hmaah pawh kan hre chhuak thei dawn lo a ni. Chuvang chuan ngaihdam ngai, a khawngaihna ngai kan ni. A ngaihdam ngai leh a khawngaihna kan mamawh a ni tih vawiinah hianin i ringtuten i hre thar leh ang u. Chu chu a lalrama kan luhna tur kawng pawimawh tak mai, keimahni kan inbuatsaihna tur a kawng min kawhhmuh vawiin nia teh khin thu hmanga min rawn hrilh hi a ni. Tin, kan rinna hi thinlung leh tih tak zela kan nun chhuahpui a tul em em. A der maia ringtu kan ni em tiin en leh turin vawiinniah hianin kan Pathian thu chuanin mi a zirtir a, a tak leh a der nun chungchang a rawn sawi chiang em em mai a ni. A der nuna chu pawn lam lan dan chauh a inkhawm emaw, Pathian thu ngaihthlak emaw, Pathian thu sawi emaw, Pathian fak hlasak emaw, mahse thinlunga Pathian that hle si. A tak taka Kristan a mi zirtir, chanchin tha mi zirtir, Kristian te nun dan tur anga nung leh peih si lo. A nuam chinah chuan maw Krist, Kristian nih tum ringtu nih tum tam tak keimahni zingah pawh hianin kan awm thin a ni. Kristian nih chu ringtu nih chu a nuam. Inkhawmpuia te emaw, thil tihhona te emaw, zaihona te emaw, retreat neih lai kohhran hlim lai emaw chuan Kristian nih a nuam, ringtu nih a nuam. Amaherawh chu hun harsa hun khirh kan tawh changin, Kraws kut a ngaih changin ringtu nih a harsa. A tak taka Lal Isua Krista chanchin tha kan nunpui hun tur leh kan nunpuina tur hmunah, keimahni hnathawhna hmunah emaw, kan school kalna, kan college kalna emaw, tin kei thiante nena kan inpawl hona emaw, bazar-ah emaw, keimahni office-ah emaw, a tak taka Krista Chanchin tha kan nunpuina hmun tura kan nunpui chhuak leh thin lo, kan thei thin lo, kan chak lohna avangin, kan sual avangin. Chuvang chuanin vawiinniah hianin Lal Isua Kristan a tak taka a chanchin tha nunpui turin a der a amah zuitu ni lovin, a tak taka amah zuitu nitu zuitu leh ringtu ni turin min sawm a ni. Chuvang chuan Mathaia bung sarih chang 21 ah chuan ti hian min hrilh bawk a, Lalpa, Lalpa, mitin a zawng chu van ramah an lut lovang. Ka Pa vana mi duhzawng titu erawh chu an lut ang, a ti a ni. Chuvain, Lal Isua Krista Lalram a vanram a lut tur chuanin a duhzawng kan ti a ngai. Kan duhzawng leh kan hlimzawng leh kan tuina zawng ni lovin a duhzawng Pathian thu chanchin tha min hrilh leh min zirtir, Kohhran ina min zirtir hi kan pawm a, kan zawm a ngai a ni. Keimahni duhzawng ringawt ti lovin Lal Isua Krista duhzawng, Lalpa duhzawng ti turin kan thinlung leh kan ngaihtuahna te hi vawiinah hianin inbuatsaih thar leh ila, a hnenah inhlan thar leh ila, a Lalrama lut ngei turin a duhzawng ti ila, tawngka chauh ni lovin Lal Isua Krista faka chawimawi lovin kan nunin Lal Isua Krista zuitu kan ni angin Lal Isua Krista chu kan nunin i chawimawi ang u. In chavain ngaithlatute Lalpan malsawm theuh cheu rawh se.